tunlai khuleng kan la boi tluang zela scientist te chuan he hui hi zir chiang zelin engemaw chen chu khriat bel le mu chua bel po an nei zela kumlama upatan le Hriselna lo nei sa Chawngkhum kal lam thalo thisen sang kan sak le adang dang lo nei sa tan chuan a hlawm bi kan nei ti te po kan khriat to hnu ni nge yang ti chuan thu thak le zo ka chuan henat na hi vitamin D thisena tlachham tan chuan a hlawm le zual bi kan nei ti chu an hu chuak le ta ni rin tlak zok ani theinan covid patient ti chu vitamin D an taksa an tlachhamem ti kha an han test le zela khivei velo ain khivei ho chuan vitamin D an lo tlachham ve ngai ani ti chu mu chua ani le ta zel boka chu wangin kumlama kan upalo ani mo nanda benvon kan lo nei sa lem lo mo ni mai theya chumi wang chuan tlemin kan thla po lo muang deuh ani mana ma se vitamin D kan tlak cham chuan kan taksa he hui hi a hlawm zual bik ve thei tho ti kha kan khriat angai ta ni chu vitamin D tlachham sain he hui hi a vei chuan a taksa a khoi chhema bikin medang mipa ngai ain an chiat pui ma thei bik nin an soi ni chu vitamin D chu keini khriat la vedan chuan ni atangin kan dong theya nilum kan handon son hian kan taksa chuan vitamin D adong thina nei ti te po an soi in khret to thin ka ring nitin minute som ni tal nilum hi kan taksa hian adon zia chuan kan taksa ma mo tok vitamin D chu kan mu thei don ani hanti ma se mi zongzong ta ni ro nitin nilum minute som ni chung don zia chu a har deuh mai theya kan taksa in vitamin D anei thato kem ti khriat theina te na te po an ron tar langa ma se a medical thil dewa anol puitan khret thiam a har deuh wangin chiro chu kan tilangin kan sei lo lo mai nge engpo ni se vitamin D tamna kan thil ei zinga eng nge ti ro alema kan huang hian kan khret theinan kan ron tar lang fram ni ole India ram chuan khivei an hmubel zela Maharashtra ram chunga ringot po mi nuai li an kai choktak zela wangin Maharashtra sokau chuan July ni somni popua nilai ni khan lockdown pot sein August ni somni pakhat zan lai dar som pani thleng a pot sei le ta ni amai ro chu August ni nga tang chuan jingdar ko le zandar sari in ka ra chuan shopping mall enti lemna mun le bazar mun than khate ro in hon an phal do na hemi po hi social distancing kan ti fo zom chung le mai tuam vek chunga kalpui ani don ani ma se heng ka ra hian swimming pool le tui chen ho na lamero sokar hian a phal bo lo thung ani chuti line adang ho po hi in hlat tak le in nai lo taka ti ani lo chuan le mi an pun khom tam deuh hlek don chuan phal lo ngal tu ani ti alani ta fo boka ram dang thu chuak ke ni ta na tangkai am ni kan ti mai theya ma se mizoram hi manin to del kan la ni lo em maya chu wangin ke ni ram chung te hi lo zalen po ni da kan che vel ram azalen si lo chuan thola veng kim thei lo ni ram dang atanga dak le kha kan don dur po dong thei rawin kan la tlang thup zong ani hi tuna kan en lai hi rikai to zat le dam chuak zat le thi pui to zat record ania kan huang khian India ma chuan mi mak tu duai khat le nuai nga le sing thum chuang kai mu ani towa chuta chuan mi nuai kwa le sing red le sang red vel chu dam le in mi sing thum le sang li vel chuan an thi pui to nge nge ni hei hi ni ten dang lam zel don ti kha lo khetel bokela an hnuai a hian khovel huwa por ko to om le boka entika tak bu wak hi vengangi mo khret thiam ha ka thrin khop mai ole to ber tan chuan kan khret chak tak mai Preity Zinta kan khrehlom to lo mai theya tunlai thang thak te phei chuan kan lo to lo mai thei ani hian lockdown chung hian enge mo lo ti ve le o ti kha kan en zuwa yanga ani hian lockdown chung hian a chauka lama alo boi ve khop mai asiam dan chidang dang ti verin offense te hmuwa ain pholang ve de wanga
a in bul huan ti mai teang chuta chuan thlai le chawhmeh te chingin anu chuan a puina sa thin hle niin a soi boka Preity Zinta hi tuna hian Los Angeles a pasal jin nen an khosameka mani huan thlai thak ngei mai han lua han siam vel chu anom dang dai khop mai tin a soya hetiang ti min zio tir tu min pui tu kanu chunga hian ka han lom tak em tin anu chu a chuan thu a soi bok ani tuna kan huang hian full-fledged kitchen garden. And I'm loving it. Ding. Kan tun lai boro ka avangin engwak ti thei an nei bik lova hetiang boro ka hian Preity Zinta hian kanu nen ka chung te nen hun kan man dun tam bekala ni hial ome kanu chu asiam dam min zir teu to thatak ani boka kanin lai chin na po ang he phain kanin po pha khop mai tin a sei bokani kan lo khre lo takin apasal jin nen hian kum sang hira som prok dei to khan anin neya ti chuan film lama alan hun bek chu sang hira som proket khani ta chumi nu chuan so le serial te naw te wa ain lan le zuai ti bak chu thil lian thama chuan a ga ta wang khria engpo ni se ani me upo alo upo ve deu ta ni nge a mel po khi alo kham ve to ti a khriat the ni ma se a mel ro ala thokop mai cái này hiện lockdown chung hiện anh tắc thiểm bel lo mang emo lockdown ni lo se ka thiểm mi lo tur ma se lockdown ani ta ka wanga ka thiểm thak tak emo ka hlok na emo ka chok tang kai na tiang chi kha sei tur kan nei vem kan nei chong comment lama khan kan lo sei ve don nia milar hoven an lockdown man tang kai dan an post kan en ringota lockdown ni man tang kai dan kha lo comment vela comment chiar tu te piang in kan lo chiar ve zel thenan ole khati zong kha tuna tan chuan ne phot se khir to mi pui zong ten zawai chunga lawmthu kan suya Facebook lama hian Khawlbawm channel Khawlbawm page kan han siam vea heng te po hi irem chan chuan mi lo tlok saka mi lo en sak turin kan han som ve bok seu ni in zawai in mong thani man nuam ve kole America chuan anol puin ni khara hian dakar sombor vel hi TV nemo phone nemo computer nemo an en anga chhuta nia chu chuan mit khamle mit thip te mit ro thil mu phe na te le mit fia lo thengin a thlen thei ni chumi laka chuan ang tin nge kan in ven thea mi thiam te chuan in 20 an tia somni ne mai chu chu minute somni dan zela ithil en lai kha chol san le second somni tal fit somni hla thil kha bathlir thun tu ani a chan chu thil ngai rang kan en hian kan mit kha thil bi ka chau khan rei tak aven focus ta thina thil dang han en le thut khan mit kha ain siam ran mai thei to lo thrin a pheroi lo le a kham thu ma a thip thum thrin ani kha tu chu wangin TV en ani mo le khabu chiang ani mo phone ni en ani mo minute somni dana tal second somni vel fit somni hla engmo tak khawa tlir wang thinang che chu chuan imit kha apui don ani tin TV kan enin ashuina tonga fit thuma hla tal kan en thrin tu ani phone le computer kan khoi ro chuanin fit thuma mo vera hla han en chu a har mai thaya ma se mit ha dam turin a brightness kha kan adjust wat tu ania chu kan ngai pui mo chuan kan mit kha kan veng him thei don ani tin ithil en kha imit zol tok vela che da thrinang che chuti ni dawa chhozong dewa enmo chukzong dewa ibi ngongai moni chuanin iring mai ba ga imit kha na turanga tin kun lup chunga thil kan en hianin kan hnung sang ru hi apot mar emema chu chuan hnung sang na le kong na thengin asiam thei ti riang che thil ianin ilu tungil thala kun lup emo da de vo mo kha ti lo tu imit zol tok in en chingang che phone en lo tu TV en lo tu ti zonga malak chi ni to lo tun la ya kan tin sa tu don thowa chumi ka ra chuanin I en dan tur dik le a khoi dan tur dik zo kha kanin khil ve watangai to zo kani ti chuan tuna khan nge kan sui kha
minute som ni nuwa second som ni tal fit som ni hla thil en wangin chol thinang che som ni kan ti kha then a brightness kha imit ti khamlo turin adjust lok sa wat thinang che then ithil en kha imit zol tok vela da in da wa emo kun de ulup emo kha khatiang angangai chung khan thil en lo tu ole khang pathum kan sui tak te kha izom chuan imit iduat tina nia mit thatak ilo nei gai zok don bokani Khaile subscriber 200k tonga 300k akai thei chuan Khawlbawm nei tu pa bial nu hingle an thalak kan post tirang ma se chu mi tu chu ni ngai kan ti kha 300k subscriber akai phatangai chu wang chuanin itang ngu a post tak lawang ti reng su da ka sei ve ngai lo so what 300k subscriber nei tin phat chuan a post mang so what come on tell your friend to subscribe